với na chuanin zik hlum le bu tlem bai dang ka lo tilang le do na zik hlum khi a chung a no chin kha ka la lawa a kor chang chin chi a kha ka la a bu tlem nen ka bai do na ki ti hian a kor ka lak ang khi a hring chin a chang chin ang zel kha ka khawk thlata a chuan zik hlum kar ah hianin changpat ten awm thin a ran nung hi awm du em em a khang kha khitia khawh thlak a keu den den hianin chiang takin a lang thei a changpat in lo hmeh tel loh nan leh ran nung dang te pawh fim khur takin ti hian in lo khawk thla thin dawn nia chuanin khitia ka lak thlak sak hi ka chan hma in ka sil hma hanin ka chan hmasa phut a ni chan chu a kara ran nung te kha an lang chiang duh bik ka tia khitia chan sa a tih khianin tuan tunah hian ka chan zo ta a chuan ka sila ka sil zo khan buh tlem kha ka chhuanga buh tam deuh a ngai lo a hetianga buh bai turah hi chuan buh tam lutuk kha chuan a ti hnang a ti kawi pherh vek thin awang han buh tlem hi telila tui duh bik ta buh kha a hmin kawi lutuk hma a lo hmin nge tlem a lo hmin pawrh deuh hnuah khanin soda chi ka thlak a zik hlum bai nan hi chuan soda kha tam tak kha a ngai lo a tlem te chi a thlak tur ania chan chu zik hlum hi a zawr duh sa em em a soda tam tak thlak kha chuanin a kawi leh lutuk dawna bai kha duh ang khanin zik hlum bai ah kha chuan a tui thei lo a chuan hmarcha pui kha a thak lo chi bawk kha ka thlak leh ta a rim hi tlemin a ti tui ve ta a hmarcha pui khitia thak lo thlak hian a thak pawh duh chuan a thlak theih tho ta chuan a rawn so ta bawr bawr a a hmin hma bawk ta he zik hlum bai hi a tui ve lutuk a chuanin hmeh han a hmeh han hmeh thim tan chuan hmeh han kha an thlak ila a ti hang ve a chuan hmeh han hmeh lo tan chuan zik hlum khitianga bai ringat khi chu a han a nei vak lo a hmeh han hi tlem telila tlemin a ti hang deuh a tui ve lutuk naupang tan pawh hrisel a naupang tan a hawp hlawih the puitling tan bai ngei na tan pawn tui tak a ni khi hmin tawh a tunah chuan a hring tha bawk sia tui lutuk in lo siam ve thin dawn nia zik hlum kau a chang deuh in paih tur ang te kha silfai ula tawih si lo ho kha khiti khian bai ve ro a tui lutuk ka off tawh ta a khi like leh subscribe kha min lo pe ula